Tak tak chu maw? An zu zuar hraw ber. Zoram Police pawhin an hmuh chhuah theih loh. Tanker ringawt pawh zu man a, tanker lian lutuk pathum lei thei kha camp a rawn lut ta tlat mai le. A nupuiin zu a rawn pe a, chu chu room atangin ka zu hmu a, zun in bulah a nupuiin zu a rawn pe a, chhuatah a vawm keh vek. Zu avangin ka thi tep tawh a, engati nge zu min rawn pek le? Min hmangaih lo va mi? Haw rawh! Haw rawh! a ti. Ka lainat lutuk. An nu chu tap chungin a tlan hawng a, ka zu tlan thla a, Ka pu, i thil tih kha ka hmu che asin. Ka va han lawm ve ka pu. Chuvangin maw chiri mah la zak reng reng suh. Biakin pawn a thih ai chuan Enteh i lo van duai a nih pawhin biakin compound-ah ngei hian thih tum rawh. Vanram i kal loh pawn a teuh deuh ngei ngei ang ka ti a. Ka ti khan mi fiam mi fiam suh la ti leh nghal a, a khur der der mai a ni. Ka ring tlat alawm, vanram kal lo mahse la biakin compound a nih khan a teuh deuh chuan ka ring tlat alawm. Tah chuan a tawpah a piang thar ta alawm mawle. A pui asin, an piang thar chu maw ka zu factory rawn hriat rawh u. He lam hian kan awih lo mai thei asin, thil hi sawi uar palh ka hlau khawp mai a, uar loh theih pa tawpin aw. Kan biakin hi a bialin sata vawp ila tanky ni ta sela, chutiang tiat chu ni mai, khawtlan tham, tui rini kamah enge ni kha kuh Kurung an kher chho va, kurung sirah zu tengki an siam a ni. Eee hmu ve ula buru lutuk, nitin mi 153 zu thlawr in a chhawr thin a ni. He lungleng em? 153 in zu an thlawr muah muah mai a ni. A piang thar ta sia, zu hriat ro a tia. Saitual join upa hovin gypsy panga in kan tlan thla ta a. Tichuan an hlawhfa pakhat in min hruai zel a, kal pawh harsa lutuk kha kawng kha a thiam asin aw. Pipe pahnihin electric in khitah a hip chho a, pakhat chu tui pipe a nia, pakhat zu pipe a nia. Tanker ah tikhan an pipe a, Zoram pumah an sem kual thin a ni. An han hawng mai chu maw, zu hlir ban pil daih tur. Ka phur lutuk a, ka inphelh sawk sawk a, zuan luh ka tum ta. Sai tual upa hovin an phal lo alawm a le. Maw? Tui ka li luh fo. Vawi khat mah i zu ka la li luh lo reng reng. An li luh vang vang ila lem zauh zauh bawk ila maw? Chhuak chiah kha e upa hovin tha maw han ti ila an phu chiang dawn em ka sin ti ro. In beisei aiin a tam asin. A tawpa gelatin hi maw tlawn kua te kan tawn khawm a, kan han hal mai chiuh. Lai fate u, in hmuh loh kan hmu ta a ni. Enge kan hmuh loh in hmuh bik? Tui lian in hmu fo, tuman zu lian in la hmu lo ang. Kei leh Saitual upa ho chuan kan hmu ta a ni. Kan biakin hi a thlangah khan lo awm se la maw? Ai ai ai, luah tlakin a chhuak lo ang. Ral lehlam a va sut chiah kha maw? Lei kha puk ang hian a khuar duk thei a ni. Tichuan tui rini lam hawiin zu tui pawlh loh chu a rikin a ri thla ta hum hum mai a, a tawpa tui rini ah luang lut ta a ni. Kei mi mawl hi ka rilru a buai vek. Tui rini a kaikuang te, chak ai te, sangha te chu An pa mai mai khawp ang maw? An inchep chawrh chawrh tawh mai dawn a ni. Mihring pawn kan rui a, engah nge an ruih loh bik teh a lul ang? Tichuan in man thiam em? NGO zawng zawng ina an tih theih tawh loh kha Lalpan a kohhran hmangin a siam tha mai a ni. Khawngaih Ramdinthara bial Bairabi, Bairabi-ah rawn kan bawl a, camp chhawng sarih kan nei ta. An vengah suahsualna a tam si a, sualna hmanrua inpiang thar tak tak a nih chuan biakin kawtah rawn dah khawm rawh u, piang thar ho khan kan ti ta a.